Hei Mizoram atangin lo thleng vang vang a kan han ei ange. Marina Bay ah kan kal a hei decoration te kan en vang a kan bazar phah dawn. Khu kan hnung lampang khu sawta saw youtube video mi tur lo cover pah mi mi kan tam vak lo a ni hi vawiin chu a thawl ang reng lo hai rawh bawihte. Hei chutah hianin rooftop rooftop chu ni chiah lo mahse a chhawng chung helai min kal vak ngai lo in la hre lo in kal ve duh chuanin min lo follow hei tun hi eng eng garden nge hei hi garden walk a nia aw chuanin kan hnung lampangah khi marina bay sand hotel a nia khi khi maw chuanin tuna kan awmna hi chu khimi nen khian a inzawm vek a tichuanin hei aw chung lampang velah kan awm mahni ah aw aw oh my god a tla palh ang phone hi ka hlau velah kan awm a nih chu hei hi sangsangi hei hi vawiinah sangsangi hi hei a haw min haw san dawn a vawiin hi theli te nen kan thian ho pathum a kan last day aw kan last day a ni a chung vel chu kan rawn vlog chhan pakhat a ni vawiin ami hi maw. Video hi i sei lutuk te hi hlauhawm ve a nakinah a hnuai lampang kan chhuk hunah ka lo ti lang leh dawn nia lum hre em mai. Sawi duh deuh te i nei em vawiinah hian thu pawimawh Nei em em lo. A nuam i ti em kan kalna hi. Nuam tawp hei lo mawi bawk si. Bakah hetiang ngai tak hi ka la kal ngai lo a M_B_S ah hianin vawi hnih chu lunch leh dinner ka ei tawh rooftop ah khian mahse hetiang ngai tak hi ka la kal ngai lo a. A zau reuh em a ni tawh a fan tham lawih. Tunah hianin eng nge kha U Bena video viral kha ami kha ka lo hre ve leh pek lo a chuanin chu chu en kan tum a en ka duh a sangin a zawng mek a ni Rosy phone ah hian a viral tih khanin a mawi loh lam chu lo zawk ta vek scooty khalna zawk khan khalna a aw scooty khalna a mipa pakhatin aw aw chutiang vel chu ka lo hre ve leh si lo a. Dinner turin kan phei ang a sawtah dinner ei na tur kan nei a Sangsangi thla patna dinner tur a nih chu chutah chuanin hei Funan mall ah kan thu a phone charge pahin. Kan lo dang leh ang a hmun kan thlen hunah maw okay wait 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 chaw kan ei dawn hei phawrh Round khat na kan kan khel zo che kan hit zo che. Mi pathum ah kha chuan engmah kha lo ni lo a ni. Lo ni vak lo ar pum khat pawh a maw. Rual a sur a, hei sur zo tep tawh khan hunah chuan a nuam viau ang. Ka la alawm. Hei next round kan han fight leh dawn chiang e. Satay kan ei dawn tih hei cake te. Tunah first ah wine hi kan taste. Hei ka la ang a. Deuh thlap thlap a. Aw ka show ve ni hi. Cheers. Tunah an lo lang leh ang. 3, 2, 1, action. Hei hi nula sang sang i nia min haw san dawn a hei tun zan hi kan thian khuma kan dinner ei na hnuhnung tur ber a nia sang sang i haw chak tawh em? Ah, 50 50 chak tho chak vak lo. Heti lam i ngai ngai dawn em? Aw. Haw chak tho si helai a la awm chak Thank you. si ang kha kan ni chu. Kan ngai dawn si che maw hluam hluam A ka ngai dawn zawk che u e. Over ta ropui. Okay, khati zawng pawh kha a la ni em em chang lo a. Kan hei dinner kan ei zo tawh a. Round hnihna kan puar tawh tunah chuan Kan ti zel ang. A tawp a tawp ah hei ruah ruah rawn tla leh sep sep a maw. Heti zawng hi kan nia kan thiam Oh my goodness eh hei zang zang hi kan thlan a kan pathum te hianin hei kan inkawm ve reuh a chuanin hei a hnuhnung tur ber tak tak tawh ni tawh ni chu maw sang sang hi kan thlan a hi lunghnur deuh si ril ṭam deuhin chaw kan ei teuh a ni Hap buan buan ta chuan. Hei a lunglen thlak dawn khawp mai. Zan ni vat vat se tiraw light a on than se nia nuam. Awle khati zawng kha vawiin a kan video thlir theih te chu nia inzawai chungah kan lo vei bye.